ti chuan BB dong le Solen Master pahnih te chu an omna hmuna chuan lawman sem turin an chuka tangsana chuan a sol bon them khalain a tur kai ho kha awa hip chu asaka ti chuan a ti zo hnuwa chuan Juliana le a thian te ho po an lo tha chuak ve le ngala lawman sem hun anita a pakhatna lawman sol bon pathum chu alo phor chuaka an lawman don tur chu a hmu na man ti kher mai ti chuan team ai o lawman badong turin an captain dai mu bai chuan tangsana chu avatir phei ta zoka tangsana chu vakal phein BB dong chu tangsana bula chuan avakal hnaya ti chuan BB dong chuan spirit hola alu duem ti chu azota ni mase zalen angai na thu soin tangsana chuan a somna chu alo hnara ti chuan a lo mantur solbon pathum te chu pein tangsana chuan a thian te ho bula chuan avakenga solbon chu pathum lek ani awagin dai mobile chuan tlom ngai chuin kalo o lang atia midang ho po chuan ti chuan an lo ti zui ve bok master UZ chu vakal phein left leg bon chu kin attack branch nen a in reba chu bang chuan zu chingtan an da ta a aduta right arm bon chu storm attack branch nen a in rema ma hongjun ability nen chun a in rem don bokani ti chuan ma hongjun chuan right arm bon chu achang vele ta a aduta school bon ala banga tangsana chuan ningrong rogi chu pek atuma mase ani chuan odvio ma se alo narang hal wata rong rogi chuan tangsana chu school bon chu nei jok turin atia master UZ chuan he wisdom school bon hi tangsana ne chuan a in rem che tur thu alo shila ti chuan tangsana chuan changhui school zirtir tu atha atanga anei a left arm bon chu ningrong rogi chu apeta a he thili a ability nen a in me tur thu master UZ chuan alo hril vata ti chuan spirit hall general le spaite chuan an lo hual thapa BB dong chuan ningfeng ji chu an hmel mani an du lo chuan lo in rol boi lo turin atia Strike Academy zirlai le teacher te chu Spirit Hall Soul Master te chuan an hual ta thapa ti chuan chu tianga an ti chan an zo chuan ZU chu Spirit Base ani thu BB dong chuan a soita a chu vele chuan teacher master anu le classmate te chuan makti takin an enta hu a thian te ho chuan thil om zia hriat tumin makti tak chuin an zo ta sup sup mai ma se tangsana chuan lo soi sakwatin ZU chu mihring ani lo thu alo soya ZU chuan tangsanan alo hria chu mak ati hle mai ma se tangsana hian tournament an nei ma de a purple demon ain serial level a thlen lai khan ZU chu mihring ni lovin spirit beast ani ti alo hreto a anu erlong chu vakal hnain engang po ni se anu ani reng thur thu a hrila ti chuan a classmate a thian te ho po chuan ZU chu engang po ni se mihring emo spirit beast emo an thian ani reng tur thu an lo sei ve boka thile thi dam le dam rom khata ti in ZU thlawang chu spirit hall ho laka chuan an lo hau ve bokani ma se BB dong hian a soring adu awangin olsam taka chuatir chu atum hau lo mai ti chuan headmaster friender le master UZ te po ZU thlawang hawin an lo pen chuaka poison master po senior advisor kan ni ve thawalom tin alo ding chuak ve boka ma se BB dong chuan grand solen master level poison master po chu olsam takin appraiser wang rotin atal boitir thei tlat mai a soring anti chuak chu red color century millennium soring alo neya ma se erlong le master UZ te ho chuan chu tianga ZU tha ti rungot chu an tumbe khau lo ma se an ni ho chuan engwak ti theilovin BB dong pressure na lutuk awang chuan an che hlei thei ta tlat lova poison master polo tal chukin
Iguan nen bok chuan an in bitum ve le nghala All Ghost in Poison Master attack avatum chu chinzen chuan alo dang ve le bok Zia u chuan ama wanga anu erlungin na atur lai a hmu chuan anu dik takin spirit hall ho laka a chan dan te chu amit thla a alo langa BB dong le Grand Solen Master panhi te chuan Century Millennium Soul Beast tha tumin an bhaya chumi truma chun BB dong chuan pakhat chu thatin Century Millennium Soul Ring chu a hip ta ni he an tha tak hi Zia u nu ni in Zia u chuan ral khat tangin anu Soul Ring BB dong in a hip lai chu alo thlir renga Zia u chuan ama wanga a hmangai em te an nat le chu a phal to lova ti chuan ama chu in sacrifice atum ta ni ti chuan Zia u in sacrifice atum lai chu Grand Solen Master pathum te chuan ti top tumin an zupan ngala Chenzin le Poison Master te po chuan tha tum tu te laka ven tumin an zupan ve ngal bok tangsana pon a hotian hamar chu ala chuaka Zia u ma chun patlanin Grand Solen Master rual laka chuan chan atumani chung lo be tu te chu an nepo e phaloti rereng ma se Zia u wang chuan an ma a avadinga thi huamin atubo mang chuan alo beilet ve ni an ma zona chuan na takin thil alo puak ta dur maya BB dong le a hote po chu an ding hal chota tangsana nuna der thonga a om tak sia chuan tang ho chu alo tang ho le ta ni chu ve le chuan an chunglam wan bo ruak le an temple te chu a khor ngeng ta dot dot maya chunglama tangtang ho o an hriat chuan Grand Solen Master Iguan le All Ghost te chuan hlauti hriat takin an hoi kwal ta hual hual maya chuti lai chun BB dong chuan tang ho chu zam lo ti takin alo chau ve bok ti chuan tang ho chuan atuba ulian taka an temple chut atum lai chuan BB dong Iguan le All Ghost te chu thlok chawin an ni Grand Solen Master level pathum te chuan tang ho attack na chu lo dan an tum ta ni chuti lai chun Spirit Hall Elders engamu za chuan BB dong le a ho te chu an va pui ve bokani heng lo pui tu te hi Spirit dual lo level ai niam anum lova chuti chung chuan tang ho chuan Grand Solen Master pathum le achunga Elder sawin an puina nen po chuan a theater ta vek thawani ti chuan tang ho chuan a fapa tang sana le Zia u chu akal bo puya BB dong chuan Century Millennium Soul Beast a chan ta ka wangin
a thim chu a ur na sa hle a chu ti rualin tang ho ala hne lo je chu a hre chiang hle bok all ghost te chuan mana tha tur tin an lo soya bb dong chuan mana tha mai thei ni se tun thlengin nungdamin ala om donem ni tin alo chang zui ve bok ti chuan bb dong chuan master uzia le azir lai te chu an om na mun chu chu san hal turin atia Strake Academy lampang lo lang le in ma hong jun le a thian te ho chuan tang sana pa bon zia le chak je chu an lo soi nak naka headmaster flender po chuan local lo selam chon kan thivek ge yang alo ti ve bok ti chuan tournament azo rule khan an graduate nga la wagin Strake Academy chu an chu san to dona chu ba ka spirit hall an do da la wagin an tan po ahim to lovani ma hong jun chuan zalen ta ka wa kolin achangin a master flender chu a pui thin tur thu asoya dai mobile le zuzu chingte ero chu an local naram jinglu empire ra kirle an tum thunga chu ti lain tribe chief ni mai tu rong rongi po apain a hroi kir to dona Oscar chuan ning fengzi he na chuan an tribe pa luven phalem ti chu azota ning fengzi chuan lo phal na samain entiklai pon an tan an in hon reng tur thu alo soyani ti chuan an ni thian ho har satna le mang an na te in tor phui thin engo mo chen lo kho sa ho to chu ram sang sang le mun sang sang a chuan an in tender chu angai don ta a ti chuan an zawai chuan kumngan huwa Strake Academy a in bukhom le vek turin an in tiam ta ni tang ho lo langin abula chon ni ko hlovin a fapa tang sana chu a oma ti chuan tang ho chuan zeu chu a fapa tang sana chu kal san turin atia zeu chuan an in kop chu rem itilovem ni tin azota top maya tang ho chuan hrilin an panhian om dun chuan thil tha le ra tha engma a hrin don lo thu alo hrilani a chan chu spirit hall hoin an ve renga tun din huna chuan tangsana hian a veng him zo don silawa tangsana nu chu ama ang thowa spirit base ani thu a hrila ti chuan a ven him zolo awanga an chunga thil thleng angkha an ni chunga thleng turin a du lo wang zo kani ti chuan zeu chu tangsana lo thom ha ngein alo kalna hun ram hnoi lama chon kal turin atia tangsana alo har chuan tangsana hian a kaltir phal don silawa ti chuan zeu chuan mit tuit la zoi zoi chungin tangsana chu a kal san angai don ta ni ti chuan tangsana po chu alo har chuaka apa a hmu chuan a phur kher mai zeu chu khonge a om tin a zong kwal ngal vata tang ho chuan alo kalna hun ram hnoi lama a kir le thu alo hrila tangsana chuan a bula om tir reng a du ti po a hri a chu wang chuan apa chuan vek him thei tura I chak huna I zonga nga I va hruai le doni atia tuna chuan a level ala hniabin buena an to huna a chan zo don silawa ti chuan tang ho chuan a fapa chu zeu century millennium solbis ni chunga a chaklo chante chu a hrila mishing te le ramsa te hi an cultivate dan adanga 100 millennium decade millennium century millennium ti te in a in thren rang thawa ta chuan millennium an thlen chuan kum sang khata upa sol ring an neya decade millennium an han thleng le a chu chu kum sing khata upa sol ring adum kha ani ti chuan ramsa te chuan century millennium an han thleng le a chu chu kum nuai khata upa sol ring red color kha ani chu tianga century millennium an thlen chuan mishing te khovela grand solen master ten en hian an level a in tlukani ma se ramsa te tan po century millennium han thlen hi thil ol sam lo takani chuta century millennium an thlen chuan
du thlan tur panhi an nei thina pakhatna a chuan an omdan pa ngai omzel chu ani mase chutia an om chuan kum sang khat ai rei an dam theilowa a panhi na chuan ramsa atanga mihring taksa ang nei ani chutianga mihring anga an om chuan abul tanga cultivate thatle an ngaya chutiang chuan ramsa tang mihring formin lo omma se mihring an la nilowa spirit drink te hi ve an langai lowani an manin an la in cultivate theiani hei wang hian zia u khan a thiante abum pha fowa ti chuan level somruk an han tlinga ta chuan mihring pa ngai an ni ve chau don ani ti chuan level za an han cultivate lin le chuan immortal thi thei to lo an ni don ani ma se mihring forma nom chuan mihring tinen an kho sakho angaya chutiang ani lo chuan an cultivate a thang chak lowani ti chuan zia u chu ani na dik taka chuan ramsa kum tam taka upa ani tina ni chu chung thu a hril zo chuan tangsana chu apa ngei chuan a train to don ani chiba amber tribe lampang lo lagin oscar chuan eitur alo siam meka phur takin a chhor thlapui ning rong rongai eitur alo siam sakani a pei fel hnu chuan thlaeng hnuya ning rong rongi omlai chu awa hmu a ti chuan oscar chuan ning rong rongi hena chuan a du zia le a vei zia thu te chu shrilin a in bun ruak ta veka maserong rongi chuan an panhia omdun chu arem lo thu lo shrilin bansan turin atia oscar chuan chung thu an hriat chuan taksadam siin liam pui liam na tak anei nga la atun lai tong deuh takin thli tho ho poi hian min do zong kherin an lo tho ti tur ang bo ro kha a thleng chawani mase chulai mun chu san atum lai chuan ning rong rongi chuan va zuin akwa ta chot maya ti chuan oscar chu a ma de atang to khan alo du ve thu a hrilta ni mase an tribe chuan dan an neya tribe chief lani mai tur ani awangin ama chuan zom nge nge angai si ani chiba amber tribe hi support branch a number 1 ni ma se attacking branch a an tla chama melma in an runin support branch vek an nia attacking branch an nei si lo chuan an number 1 ni na hian omzia a om don lovani chu wang chun chiba amber tribe support branch te chuan an koppuya attacking branch an nei theu turani oscarin chu tiang thu a hriat chuan ani la chu food branch alo ni si a ning fengzi le chinzen te ho po hian oscar hi a talent te wagin an du sak hle a mase oscar chuan an ni du sak ni lovin ning rong rongi du ber ni reng chu a du si a chu tiang chu an din mun ani ta ka chuan oscar chuan food branch atang attacking branch a in le dan chu angai tu don ani thil all ai ani don lo baka chu tiang thil chu thil thei ani gem ti po chu a chiang lova mase rong rongi tan fight chu atuma kum som chu hun pe turin atia kum som nuwa alo kir le lawani chuan pasal dang lo nei turin atia ti chuan oscar chu a chuaka azin kong chu in tranin rong rongi nei thei tur khopa chaka lo kir chu atumani tang ho te pa fa po an lo lang vele a hilai muna hian tang ho hian a fa pa hi kum ni chung a train don ani ti chuan apa chuan tournament a adun wisdom school bon kha hip turin atia hei hi bb dong khan an chakrigin an captain huliana tan ti alo ni a ani na dik taka chuan GU ni lovin nana zok hi an captain alo ni bb dong hian nana hi azirlaya lalutin ama fanu ang chein a ena ti chuan alar thuthleng lu tu turatan po ama hi arwa manani ti chuan tangsana chuan a school bon chu a hip ta a reifen huwa chuan lo zoin a purple demon eye po chu aloin upgrade ngala a purple demon eye chuan a stage to bear boundless chu a thleng trep to ani ti chuan meter zen hia sang chu a han mu vek theya tang ho chuan tangsana sol power chu silin a training chu atranta a sol power tel lovin ati angai don ani tuna a zirtir tur hi skills of random hammering 81 hammering ania tang ho hian he thil azirla hian
master turin kumchan ve chung a veya ti chuan an try pa chuan mi talented takani ti chuan tangsana chuan apa zirtir te chu a master ta apa in a talented zia a hmu chuan a lawma ti zual kher mai mase apa chuan tangsana chu tlak cham nein ala chak tok lo thu a hrila ti chuan apa chuan a entira he thil hi heina spirit ni in beina hmuna na satakin a pui thin ani he thil hi lein huai slaughter city atanga an nei thin ania ta chuan tangsana hi ava hruai don ani